Tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video at chuan movie dang dai rin lo taka in her dang lam deuh thut mai munom boxi the babysitter ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang mi pawnau pang ti dona lian ve ro deuh to tleirol han ti rual ero lani loi si lo ko lat su anu le pa te chuan NAU AWMTU lane sak thlapin ama awmtu bi chu a chiat lo turu wangin ko ratan chuan indi naute deuh char na chi zok te po anima na le a chiat lo mai ba ka bi chuan school lama ama ti du da chin tu Jeremia laka po ko la chu ala chan zok ta ang deuh dewa aswal thiam wangin mi panau pang mai tan chuan han khin le chi rual ani boxi lo hi mai ba ka hian bi chuan ti du da na ahma chon chin na chu ngoi renga tuar tlok reng mai lawa ti let ve zok chin tur te chuan a cha na sa chin le a naw pang doi tak kol eroin angam pha chuang der lawani bi chuan kola chu han cho phura han chon chai vel dan te chuat hiam wangin kola po in angai na to hle a angai na mai po ni to lo zokin abial pa ne na an om dun lai a mu phei chuan thik na thin lung te po anei to zok khial mai a chian nu le anin bula cheng ni bok melani chuan warning te pe in NAU AWMTU chen khat te hian an pi le pu te om lo huna ina an bial pa te shwai lu an ching te ania o ati a chu thil chu adik nge yem ti ko la chuan a fin fia chak hle bokani vanei thak tak main anu le pa te chu zanria ka an chhuah don awangin kol le bi te chia chuan in an ngak don ta a chian nu melani thu sei chu adik nge yem ti chian na tur hun chatak kola chuan anei don ta nge ani zantir lam chu nuam taka mangdunin an lam dun heng maya tuya te cheng duna hlim taka anin komle nu chuan amut nu a bi om dan tur shedu kola chu a intimut chuak der ta vel bukani bi chuan mut feltirin zanrei lama kol chuan in leng thom a shetange abial pa chu a shwailut ngei don ni mo tia fim khur taka an bi thak nak chuan bi chuan abial pa mai ba ka a chian dang te po chu alo koi lut nual te mu in makatiril ru hle an zawai chuan chubialin truth or dare games te chu khel tangin der thang koli chu an chian pa chuan an zawaya kis vekturin atia lo en thareng tu kola makti na ti zwal turin bi la chuan shei lovin chung a chian te ho chu a kista dun mai nya mole a to bera chuan a chazes vete ama phulawa porve fifep zet mai chu kisle in ami palom lutuk phe chu ami tuite lo tlavel chu vele bi chuan chem zum tak pani chu phoi thutien a that zui ta mia mai ni chu mole lo en thareng tu kola hlau lutuk chu a nung tol ngal dor bok alandan chuan NAU AWMTU le machang bi chu setana bepol cult leader ni in an le khaburina ain zia dan chuan in thoina na an hlan an mi tha tu po thisen le khovel swal na lama la in nam hnoi velaw naw pang emo thisen ti pol chu an inani chuan an du thu sam zong te chu a thleng dik vek don ti na ani chuwangin a dot le a an target chu mi panau pang doi le poilang sar engma la khoilo mi pat mei chiat na konga la fi hlim bok ko la chu ani melta ko la hlau lu tuk chu ruma tlan lut ngal thwain 911 a kol zuya chanpui na angen zoi nu chuan amu hil der zuile makbok reilo te nuwa chuan bi le a chian te po chu anon lut ta cham maya kola thisen chu syringe mangin tam tham zet an hip chhuah sak bokani shiau hlau zet kola po amu hil derani ti an shat lo nan ain uppet luina sangar ngar viau mai reilo te nuwa chuan an zawai mai chuan anin zui chuak le hula a him ta in ngai man kola chu a thau zui vut tuk vera tanga zuan chhuah tuma bedsheet vel a sui zom ngial hmu chuan bi ero a hnung maya chuan loading rengin kola po chu tan chetur om talo na samain ni khoshilovin atlu zui ta dai mai
a har chhuale meu chuan chera phuar hlom fel der lo ni to in bi le thian te chuan an lo din hual thup bokani an thil ti le an om dan vela tang chuan mi hlau om top khok an ni ti shama se ko la chuan lau chung chunga betlai lui shamin abia khotlai chunga an phuarna ata tal chhuah man chu atum ni in alang bokani mase an zinga a seklian bermai meksa chuan pe thlupopin ol samte a da that zui mai tumlai chuan kola cha police che chu anon thleng hlau mai mase an ni haula chuan chung police pahni te chu laulo na samain meksa phei chuan pakhat chu alo da changal mak mai nia police thitur chalchang la chuan a silai ken lai chu met puakin elisoni chu akap leng pop maya mase a hnute lem chia chu kap hlovin a thi phalo chiang hle thungani police pakhat zola chu che changam vak to bi khek su chute mek lai chuan bi chuan a ron that ve mak bukani chutia an boy deuh nak lai chuan akut phuarna phel thei reng to kol chuan rem chang lo la ve in chung lama atlan chonghal thut mai ama zui tu toma po chu atum reng wang ni hau lovin anam na lama chuan in chung sanga changa tladuai duain a thi chian hmel hle bokani chu wanga bi thin rim chuan akit ti ho hena chuan kola chu man tura thu pe zuin kola hlau lutuk po tlan chwa man ngei tumin abwai zui hle bedsheet manga tuk vera tanga zuan thak atum lain meksa chuan bedsheet chu in apot let zui tamial mial maile mase man ma in bedsheet thler wangin kola chu leilama atatha zui thlor mase leilo nga nilo bu pol chunga atlak wangin ana lem lo hlawani warehouse chunga tlanlut ngalin ril rufim putura in fuimol molpa a insecticide blanket hand driller le lighter ti alak nu chuan skyrocket le fireworks mule in idea anei thiam veta basement atanga thangkam nana driller ahman nu reilote a chuan sonia ipo ama man tumin aron wakta den maile kol chuan skyrocket manga lo phu popin atumang ero in thil chu athleng ta chia lo mase sazu thang chu ban fu thungin chutia sonia I atal boilai chuan kola chu basement pon lama wak chuak ngalin chuana kongka akhar fel nu chuan insecticide chu sonia ka nana mangle in reilote nuwa chuan insecticide le firework chuan bomte naw ang maya chakle na kangme siam zuin kola po chu aleng thui wangwang viawani thingal mailo sonei po chuan fireworks bom ang maya ron puak le dur chu dolzo ta big lovin athive tangi ani mase chu ero kola tan chuan thok hwaina tur chan atling chuang teulo a chan chu pasek meksa chuan alo nan chin le chia to wangani I huai sen hle mai a tia fakder vel tu meksa chu kola chuan tlan chiat san le ngalin an pen ain hlok hle deuh boka atlan thui fal hle thei de lo bokani meksa chuan aron man mai dona alan nuwa kol chuan bi shil chin mi in anti boy che a an vai che chuan kun thu tang che ati chu she chuakin akun zui ta thut maya athok chabokaniang meksa po chu atlu in bin zui pop mai meksa tluto nu chu kola chuan han khoi ve ngutan tuma mase voi ni thum tluk in bin vel mai chu meksa tan chuan chaupuina tham nirlau rap thlakin are kangjui ta vu maile are khlum mai don alan lai chuan an pia dewa chuan kola ti du da chin tu jeremia chuan in chunga kola a obemuti in alo chau vela enga ama angai lo zia lantirnan artuin an inchu avom zui pop boka ala lam khum chiam zui le ngal jeremian kola ahmu siddan em chu meksa meu po chuan tlom lak puin kola hnena chuan vakalla waswalet vero atiri pha taringot heiwang hian kola po in jeremia chu wapan nain avapet veta thor maile chu ero in jeremia chu ati che zo phai lo jeremia chuan alo don le tirneka aluwa artui aben ke chil makbok kola chuan jeremia chu khanlo tanan nan hle in alet ta der mai ni mase meksa ero in iti chak thokhat viawe ti ve tlatin aswal ngam ve shim bo kha ama to ka ahwai viawin asiani in alang
chu wang eroin kola chu chwa zalen ngot tum hau lovin tha tumin a koile ta ziai mai le kola tlan ngai na she to lo phei chu thing ina lon chau me in chauna le lon chu ati chezuya ma se pasek mek sa ero shui mangin aron in pot chau sham tho tha ngei tuma kola abe don lai tak chuan thing in rop to lu tuk chu rap chim palin atal boi zui ta atal vel na lama chuan awai chau na shria chuan a ngong vetin a in khai hlum ta der mai ni chumole meksa taksa in khai mang jangkaya ol samte a chuk pha thei kola chu chaw to hle ma se ala him chuang haulo a chan chu an pi berti thei nau omtu bi chuan silai nen alo vele mek to wangani kola hlaulu tuk chu man mo taka tho ngalin an chen oma cheng le achia nu ni bok melani te na chuan tlan lu ta a melani nu le pati omlo lai tak alo la ni chia zui bi po chuan ron zui ngal ma se an bi ruk na chu she theilovin mun danga zong turin a chuak le ta zo kani kola phei chuan thil thlenga melani a hnuk lut tel vele an in chu ngei po a aral muang talo tur chu poiti tak zetin police lo kola kein engkim kalau ching fel ve thungang ati a huai sen na chuan melani po chu a hne hle aniang akal ma chuan adu ani ti lantir nan amo azeu nge ani chu chuan jeka chu ti huai pha sau bokin a in ro sa chuak zui buan buana atlan chiat san to anin chunga bok chuan tlan lut le in tu ma la chu a mu mai lo le ngal reilo te nuwa chuan elisoni chu ron in lar thutin ama wanga a hnu te siam chop a chhia ta ka wanga thinrim na khatin jeka chu tha tumin alo be ngal mase alu chu tu emo hian silaya ron ka per chhuain kolan silai mu local na lam an ennak chuan ama chin tu le a star ruk chin ni bok bi nge khalo ni bi chuan kola hne na chuan thil zia suin mana chuan nangma ang chi a nau pang zak zum le inkil toi tak doi bok si hi kani ve china maseram huai nen inrem siam na nein swala khoilau naupang innocent thi sen ka hlan thei chung chu kadu engkim pek min tiamani chuwang chuan khodang danga pemin nangmang rual ho hi ka target ta chinani mase kan inkara in chian chatna le in ngai na ton na ti awang khan nang ero midang anga tha ve chika du lo chung ko ang che in ke en tlat to che ani chuwangin milo zom ve jok mai ta che ati a kol eroin athu soi chu arin lo ba ka du lo burin le lama hoilo khlanin an le khaburo pui chu alo ha sak ve mi amaya pon lama atlan chhat sanjui mak bokani mase kot vela atlan laiin kol chuan tun ma asya thei tira changa midang hlaule tlan chhat san renga hun a man chin dan te tuma tilet vengam lo khopa midoi boina chin fel aya tlan chhat san chin khopa doi zep ani dan te chu ngai to let warin midoi zep le nep tak ni chu atum to bi khau lo ama chu soilo abul velami atana dinga alam changtla chen te himnan talpo a boina le har san na te chu a hun lai tun huna chin fela ani ni buai to mai chu du bokin khalpo a khal thiam tha chum lo kar chu khalin inzir chop ti de ureule ama ringtok tu melani swang to chungin in chung om mek bi chu asuta buai maile an in po chu chena sa hle in kara tanga bongwak chuak kola chuan ama chin tu nula du le fel tak emo alo ti chin lo ni le house si lo bi thilek lek to a lo let reng chu mu in ani la chuan an ti fo chin dan an pahnia an style ve no pang chhia tak mangin kola chu lo mang cha atum bokani mase kol chuan tilet ve du lovin ama awanga athil ton zo zai ti awanga rilruna takin achua san ta zo kani reilo te hnuwa chuan kola nu le pa te po ron thlengin anom lo laya thil thlenga wang chuan an mang angin lian ve wai to ani chunga nau omtu roi sakhopa an la en nau tet an FAPA kola an ngai to na chu azwal pha sau nge yen arin ombokani chuti laiin kola ero an la ka tang chuan in la sang zui makin in la pa le in ti puitling ve to zet hian nau omtu kamamo to lovania o ati ve ta mak mai
hemi nu hian enge thleng zel khang mi swal ho kha an thita phiar nge an la dam sen lul kol hian eng thil chia nge a ma chhon chho zel don cheturin video le peka kanin hule cheu don ya tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule